He vawiin hei chhuat plaster an han ti a helai hi bag li kan chawk tawh a heti chin hi daih a ni helai chin hi daih a a tluan hi chuan bag ruk hian a daih thei mai lo maw aw kan tia hemi block khat tluan a hi hei hi kan han ti a. A nuai theih chuan a tlai deuh mai thei a ni. Tlai lamah tlawmngai lo thawk chhuak thei in awm chuan pawi miah lo ang. Umm hei hi nimin a kan thawh nia umm helai phei nen hian nuam zuih tawh mai dawn a ni heng lai hi. Nimina kan thawh a ni a saw lamah sawn kan thawh awm bawk a umm helai hi hei helai extend na tur hi kan ti bawk a umm nimina kan hnathawh a ni helai ho hi he hei nu ho chhang ban kan vel lai pikim in mi a phut in min rawn phut chhuak a balu kan lawt laiin. Ko biak in hna tlang chiah hi lak tur a dik ber chuang lo. Ko han hmeichhia te hi maw pangngai deuh a lak ve zet tur. A ni maw? A chhan chu kan hna tla let tu tur hi kum thar a ni leh daih tawh dawn. A ni daih lo ve. Ni daih mai thei. Ai hmai in hna tlang leh chu. A ni leh chuan a lawmawm lam a niang. Hei ti hian kan ha ngei ha lo pawh sawi lo in hna tlang chauh thlai la a rawn tia. A balu lawt zo chiah a rawn kal nghal thawhnaw maw mai. Hei kan hotunu Pitlani pawh a hah hle a ni. Zing chaw ei lo in a englo tawh chhang duh hetah hei hotunu Pi Mahmawi pawh khawlum karah mei lo vilh hloh hloh a nih hi helaiah hian. Helaiah hian tlema dik deuh hlek pakhat a awm a chu thla hi kan lo leh e hei pi Kimi te kan i chhungi te e hei kan hotu nu ber hi hnatlangah pawh a la tangkai ber a ni niminah pawh. Pi Sungi hian aw a plaster a aw ran randi nen nimin ah a zut hauh hauh a ni kan hriat a ngai kha kha nia ani hi a fel em em a ni Pi Kimi erawh in kan chhang ei tur min sponsor duh tawh lo helai chhungah hian e hei Pi Madingi te. A pi Chhingpui te, pi Hmingmawi te urhsun takin an lo inkawm a mahse thla kan la tho a nih hi tihian umm he biakin hlui hi rei kan luah tawh lo vang chuvang chuan kan luah lai te pawh hi han tih lan te kha tha e. An kal leh zel ang. Chuan aw hetah hian hetah hian kan mistiri vawiin ah a mam thei ang ber turin a ti tan ta a nuai hauh hauh mai a ni. Tichuan helaiah hian khawm an Aaa a phul tur hi an mix vel a khawma hi hetiang mix thiam hi nia chuvang chuan hetiang mix thiam kan chah chhuah nia tichuan hei balu lo cheng pawl te hi an awm bawk a an sen dun ve ve a ni thil dang vak a ni lo bawihte helamah tih darh loh tur saw lamah chauh chen tur umm umm hei. Hotute helaiah hian urhsun takin aw an lo titi bawk a, eng nge an sawi ang aw umm daih tak kan ni. Hei cement hi tah hian bag bag sawm a awm a, saw lamah sawn bag engzah nge khawm a la awm. Ni khan bag ruk a nia bag li aniang a bag khat kan la chhuak tawh tah sawn pulpit velah sawn bag khat la awm turah kan ngai a ni. Helai hi tui tlin reng chuan lik ve dawn nih hi tling lo tur kan sim ngai a ni. Tichuan aw khang zawng kha khang zawng zawng kha hei an tih theih lai nia aw. Pi Mawitei te hian thawk hlawk em em a ni. Local hma lutuk lo mah sela an thawk hlawk tho a ni. Aw a nih hi transporter a nia. Aw hei Pi Kimi hian min hauh hi chak reng mai bawk si a. Chuvang chuan tlangval rawmbawi khan lo thlir sela. Niminah PST Kimi ka ti lo a ti tau tlat nimin piah. Hei an nu chhang kan thiam zia hei chhang hmeh thiam zia hi a nihna ang thlap in sawi kher suh. A ni ang thlap thlap khan sawi. Vai nupui te chu heti ngat tur hi ni. Awle hei vawiin June ni 14 a ni a, hei tlangval rammawi nen nuinah pawh kan chho tawh a. Hei biakin chhung hi niminah khan an plaster zo ta a, he hnum hlarh tawh mai ni, a nuam em khep khep mai a, tihian khawiah pawh hian kan lam thei ta a ni ber mai, umm biakin a chhung zawng zawng plaster zawh a lo ni ta tichuan. Umm a bang hi rawng te kan han tat ang a electric kan fit chuan ah kan luah thei dawn chu ni deuh titih der mai hei hi umm kawngka pui a sir ve ve mi tur hi a ni a tunah hian ngaihzuala'n ah kawngka pui tak tak tur hi main door tur hi a rawn phur a. Aw a lo tlan chho dawn mek a tunah hian kan unload dawn a ni tichuan vawiin ah hian heng lai varanda hi balu la bang hian ah a theih ang angin han plaster leh ila kan ti a chu chu kan han ti leh dawn a ah balu bang hian a daih ang emaw khu khu lai khuan Aizawl a sumo ding a hmu thei ang aw. Aw Aizawl khuan a rawn phur chho mek a ni tikhuan khulaiah khuan kawngka pui tur a awm a motor khu rawn che chho tan ta a tichuan kawngka pui hi kan unload dawn a ni e ka zoom a ken thiam a har hle a umm lo hrethiam tawh in lu lo hai ang a lo tlan chho mek e. Lo thleng ta. Hei. Ngaihzuala lo thleng ta a. E kan va lawm ve Pu Ngaihzuala in pekna ropui e. Kawngka pui a lo thleng ta. An lawmawm em. E kan van luah thei teuh tawh em. Maw? Nge naktuk kan hnuai anga kan lut nghal mai dawn mi? E hei kan hotu ten rawng hnawih an chak hle tawh mai. He hei kawngka pui lo thleng sut mai hei hi an kawngka pui tur a nia a mawi dawn em lo en teh u pu ngaihzuala lo hawn vang vang a ni lai hian mistiri te an awm a umm pu ngaihzuala pu ngaihzuala lo hawn vang vang a nia khawnge khawnge a hawn tupa hi aw. Saw lai sawn a hawn tupa awm tlat mai. Umm helai hian a chhungah la buai a ni. Laiah hian khawmaw a kawp za tur kha a tha dawn em? Han phawrh thin teh u hei ka cover lai hian kawp zan a mai lo a nia kan chah kha. Pakhat inchi nga inchi li inchi li nia nga pakhat kha inchi nga nia umm kawpza tur pawh sial tak kan chah a umm. Umm a tha dawn ngei mai han en chiang teh u a lian tha a ni hei kan kut ania umm. Tha tak a ni. He kan balu leina daih ta lova PST Kimi ten balu nei thleng thar hlauh mai a, tin ruk tha lam mah an zuk la tawp mai a an ni. In cement thawh ai te kan zuk te an zuk nui bawk bawk a, hei kan chawk leh thei anga daih dawn chiah chiah a ni ti hian helai hi an ti lawmawm khawp mai helai teh chiah kha daih lo ta varanda hi ti hian. Daih phei leh dawn a ni. A nuam dawn a nia. A nghahhlelh awm tak em. Varanda te hian kan lam der der mai a ni ang chu. He darkar ri tep tawh a. Zo leh dawn ta. Finishing hauh hauh mai a. A tual pawh nuam dawn a ni aw hei veranda hi nuam tak a ni dawn e. Zainah a thei thei hna tlang ang helai hi kan chhun phei a ngai a hei hi hei kan chhun phei anga zainah tichuan hetiang ang hian a rawn awm phei vek ang a a nuam dawn a ni zainah han hna tlang ila an chhuak khawm ila inti tak tak teh ang aw. Eng le hei hmeichhe lam. Zunna tur kal pheina tur lai bathlar phei hi saw saw ding an zut tlang phei tawh a umm bik inpawm hi nuam tawh dawn a nia chuan kawngkhar te kan nei ta kawngka pui mawi tak mai kan nei der ta mai ti hian. Hei hi saw lamah a ro deuh hunah kan vuah leng a, hei pawh hi lehlam kawngka pui a lo ni leh ta a, tihian kawngka pui pahnih kan nei dawn a ni, a van nuam dawn em, han en zel teh ang, khawl khaw awm te tan kan khua han thlirna hun te pawh han awm sela tihian. Umm Tlangsam khua umm Ngai high school tlang kha ania umm helai hi a ni ta helai ah pawh hian kawngka nalh tha tak mai kan nei a chuan helam zawng zawng te hian hmanzana kan zut kha a ni a tichuan helamah hian umm hei hmeichhe zun in tur kha a nia. Hmeichhe zun in tur leh heng chawlh ka kalna vel tur hi ti hian umm berh thei miah lo turin a han ti phei ta zui mai a ti hian umm zui zui mai a a ri zui tawh mai a ni hei e tihian ah uiin min rah sak a ui a lo kal leng tih kan hlau a ni te anih chu tichuan chhung lampang hi kan en ang kawngka hawn tur te kan nei tawh a ti hian kawngka te hi kan hawng thei ta a. Saw kawngka pui lam kha a ni a hei a chung lam hi ti hian ah a han tat var ve kan tia e enge chanchin le hei hei helai ho hi heng ho hi a tat loh tlat a hang kha ti ngai hei helai tah kai loh tih te hi a thing tlat. SDA SDA tih la ziak dawn. Helai mi hi kawngka pui pakhat pawna awm kan vuahna tur kha ania pawn lam hi an la hil lo deuh a tlem han hil deuh sela kan rap ngam a kan vuah dawn a ni chuan. Heng hi vawiin hi kan hna tlan theih chin a ni a he electric bungrua la var mawi rawn phur thleng a hei hi Aizawl tang a rawn thawn a hei pastor an rawn ring at mai a lawmawm hle mai thleng a nen camping thleng an rawn kheh mek a. Vawi chu a lawmawm dawn khawp mai hei tui pump khawl pawh kan ta tur bik viau viau one horse power a nia kan tui pump khawl hi chu a han chah thleng bawk a tichuan umm hei tlangval ram a theh hawng dawn ni theh hawnna. Sawmruk kan han ti chhin phawt a, a daih loh leh sawmruk. He hei tlangval ram mawi an umm hei eng phek tur hi hei hi an Hemi bawm tur hi nia aw khami dahna tur tak a ka awm loh pawn inah paruk a awm rih maw ah then chu tih theih anga ka inzul leh dawn a. Aw. A board kha chu aw Hei hi hemi tak hian maw bawm a awm lo tih chu. Aw umm awle awle vawiin hi July ni thum a ni a hei dar 11 leh tlem a ni ta a helai hi kan biakin luh chhohna ania helai hi. A vaiin han thei rih lo mai la kalkawng vel hi a ber lohna turin eh tihian hei helai hi hnai kawngpui a ni ta tihian tia han luh chhohna tur hi nia tah chuan helai hi an zut lawk ila kan tia helai hi ke berh lutuk tur fur lai a nih avangin dalah an han ti ang a. Hei tlangval ram mawi a ni rawn phur cement a rawn phur thleng chiah a tichuan helai kan varanda tur a lo ni ta a sawlai saw naupang sabbath school tuna kan inkhawm mek na ni bawk a ni a tichuan ahh a chung hi biakin tak tak tur kha a ni a amaherawh chu a hnuai hi kan inkhawm lawk dawn a ni tunah hian chuan. Varanda vel hi electric fit kan duh si a ti hian ah hei kan elder ten ho in rawng an han hnawih mek a ni a chama te Joseph a tlangval Joseph a tlangval awm awm a ni bawk a he kha in rawng hnawih far ka ti dawng e tichuan he lampang hi biakin thlang lampang. Veranda phei a ni a, hei hi kan biakin atanga tlangsam khaw lan dan a ni bawk a ni. Tichuan ahh he lam hi a chhung hian lut chhin ta ila a chhungah hian hei aw tihian vawiin ah maw naktuk ah maw tukverh hi rawn fit hman dawn a chawlhni hi han inkhawm hman kan tum deuh a. An tum dan chuan tichuan hetah hian kan bialtu pastor pastor Sangkima hovin ahh Thenga nen ahh wiring an lo bei mek a ni hi hetah hian umm vawiin ah chuan kan zawh loh pawh zan lam te kha tlang te kha kan sawi deuh em kha zawh hma chu kan ti tawh mai chu umm zawh hma chu kan ti tawh dawn ni tin pastor hian hei chuan helai hi platform tur a nia chuan. He lam hi kan han ti phei ve ang a, hei a chung thenkhat te hi heng te hi min lah ah kan han ti tawh a ni. Tichuan pulpit ah hian light kan fit belh bawk dawn a, pulpit kap tu tur light kha lo thleng tawh a, Pu Vula te zarah heng light te leh electric bungrua hrang hrang hi chu kan nei ta vek a ni. Tichuan hei kan biakin chhung lan dan a ni a, he lampang hi varanda lehlam naupang Sabbath school nena a inkar kha a ni a, helai pawh hi berh thei lovin kan han ti tawh a ti hian hei hi tuna ka inkhawm lai lawkna a nia thim deuh mai thei ahh ka inkhawm lai lawkna a nia kan leng lo nasa em em a ni tunah hian umm tichuan pawn lamah hian hei hi nakinah choka tur te a la ni dawn a saw lam saw inbuatsaihna room tur kan la ti thei rih lova helam hi hmeichhe inthiarna tur. ah kan han buatsaih ang a helaiah hian kut chhinna te dah kan han tum a helai hi kan choka lei lawk a ni rih bawk a hei ah an mau hman ban te han tum deuh nghek nghuk mai ni hi ti hian bungrua te hnathawh bungrua te store room ang atan khan kan han neih deuh a helai hi choka nuam tak a awm thei ang a tichuan. Helai hi mipa zun in leh inthiarna ek in tih vel atan kan han tiang a chuan he lampang a chanve ah lehlam hi inbuatsaihna room atan kan tia helai bang hi helai velah hian chokut kan la dah leh turah ngai ta ila chuan helai ah pawh hian chokut kan dah ang a chu chu kan dinhmun a ni he kan biakin te a hmun leh hma te min lo thlir sak. Turin kan han ngen cheu a, hei a hmun hi hei chhung hi hetiang khi a lan dan a ni e. E hei eng hi kan han fit a a nuam dawn nge dawn lo kan han test bawk a fan te hi a vir ta chur chur mai tunah chuan pastor zarah he pastor hian pawt vir pastor pawh vir hi chu a dik bik tlat helai pulpit pawh hi a eng tha dawn a ni chhan chu helai light kan dah mai bakah hian pulpit min kah tu hi khitah hian kan dah bawk a aw. A va han nuam em nuam pep pep tak a ni varanda te pawh hi hei a eng chuai tawh e eng chuai tawh mai ni ti hian lo eng chuai rawh se a hma lam varanda kan la zo lo deuh a zaiah hian zawh theih ka inbeisei e hian. Umm helam pawh nuam takin a eng e hei eng phei vek ta an nuam hle tawh tur kan ngai a dik em fit dan kha a dik em aw sir ber kha ka dah awl ai awl lo ve varanda light tur a chung sir ve ve kha varanda light aw aw kha pawh kha awl. Hi awl bawk a. Awl lo. E biakin biakin carpet kan phah hei an rawn hleuh phei a nih hi tlangval rammuai te hei pawh hei thu duai mai nuam tawh dawn lutuk e hei pawh zawng hman a cut a hei tlangval siam te a nakinah Biakin hawng ngeiin thiam tlat te ti ve dawn tiraw? Ka hrat zawh na. Eee hei hian kha nuam tawh dawn hle mai. Pathian awmpuiin a zar liau liau hi biakin kan luah thei dawn. Helai hi ka ti ta maw tawh ta maw helai pawh a ngai mahse helai hi Siamte Siamte zial phawt rawh zial phawt rawh zial phawt ang a a thler ang chu chu lawm tlai kha ka tang ka ui ka tih chu. Ta hi a milin ka thawt ila a chuang chu hman ngei na a awm mai ang. Helai sir pian maw? Lehlamah hian awm thei mai thei he phak dawn lo. Tinge hemi hemi pan tu ten ran puk sin pa. Aw aw ai a phak dawn lo. Saw saw pa lo ka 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 aw. Helai hi erawh chu nakinah helai tlem hi chu ka ni se pui lo pawh a ni. Helai lela pa che aw ngawt pawh put theih loh helai hi hei anten a ni leh tawh sia kha lam pawh e khai patling rual in rawn vel a ni zung zung mai ka sawi pawh enga mah kal lo nih hi kan ti leh mai ang an ti. He nuam tawh dawn lutuk hei nuam tawh dawn tak a ni helai hi ti hian a awm a maw ui nuam lutuk a maw thianghlim si helai a lawn chho reng reng chapal bun phal loh pheikhawk bun phal loh an ti ni chu heng te hi rawng var te han kap thei ila. Helai mi pawh hi rawng var tak mai lo in han kap thei ila a van mawi leh zual dawn a dang hi a var tawh sia ka tia ka rilru ah tunah pu chhunga bulah church board ah pu lut chhin teh u ka tia kan hmang tawh dawn lo heng te chu ti chuan te kan la hmang leh hrih ang chu. E hei tlangval thlengah pawh tangkai hle mai. Carpet phah lehna tur an han phiat fai hauh hauh a nih hian uluk a nia. Siamte ngei tih dawn. Ber ka pawt a nih hi a. Tungkar chhung atan la tlan tawp ber na ni naktuk lo thleng tur nghah hlelh em em ni. Tha pawh tho ve vang vang mai a inchhungah buai bawk pawn lamah buai bawk buaina lawmawm chi tiraw siamte. La ngaihawm dawn em mai a kan han dah a ni hei siamte hei i in kha i in ngai kha e nangmah in emaw ka ti mai sin in zo vek mai rawh aw siamte tui in lai pawh la ngaihawm dawn a kinah. Enge enge tui in lai pu zawng mah ka la dawn a duh lo hei in rawh la ngaihawm dawn sin aw le in rawh le a tawp nan enge hei a sam hi zuah dawn a Justin Bieber angin tiraw zuah cham mai hei Pu Edena angin a ti chhul atangin maw aw duh tawk ang aw. Awle vawiin July ni ruk a ni a hei hnatlang an tan mek a ah lo la chhuak tur te pawh an awm in kan beisei a tunah hian pi bekin tual a tho a hei ah kal te pawh kan awm ve nial tawh hlawm a umm he lamah hian thlang lamah hian a then an bung deuh suau suau tawh a umm chhungte pawh kan rawn ti lang ang nakinah thlang lamah hian. Ima Dingi leh nula Damtei lamah hian an lo awm a tichuan a chhungah hian kan lut lawk ang umm van a dik te Elisa te sawtin an awm phei a he lamah hian midang an awm bawk a. Umm Angelai te umm. He umm tlang an awm diah diah a lo la rawn hna tlan thei zel a la rawn kal thei zel a ni umm a val chhungte a thahnem ngai em em umm a awm bawk a chuan hei nge. A lawn thei chi te pawh kan awm a ni a lawn thei chi te kan awm a umm khati zawng kha tuna hnatlang te kan ni rih a lo chhuak thawi thawi rul e a lo chhuah zel thei a nia. Hei mystic mystic dawr atangin kohhran keyboard tur kan lei ta rup mai min lo tlawm nasa a kan lawm hle mai dawr dangah ah dawr dang man ang zatin a stand nen hian min pe a ni hei a stand keimah hian ka keng a. Helai hian eh awm tak a ni eh chhungte hlim khawp in ka hria tunah tak chuan hei ngawr awi i hnaih ah hian scooty a hnai teh mai ni aw ka kan pause lawk ang a umm le. Motor ah kan dah lut dawn a, in thlir tak tak teh ang. Umm. Ang lo tih kha, kha lai hian rawlh lut mai rawh side leh lamah khan tikhan leng dawn chuang lo. Umm. He. Umm han lehlam side kha lawh se maw hei hi khawmaw min lo la ve rawh min lo la ve rawh aw khawmaw lawk aw e lan ngei ngei kha ngai aw mystic dawrah hei kan keyboard duh thusam zan tlawm te in min lo pe a pu Zohmana ilo hmelhriat zarah. Tlawm takin ih a keyboard hlang man tur anga kha a stand nen ih min lo tlawm a ni a keyboard pangai man ah khan a stand hi kan lei tel kan lei tel theih phah ta a ni a va han nuam em. Hotute nena hotute nena bazar man a awm hle mai umm ah e a lawm awm e a hlim awm bawk e i lawm em pu Chauhma e lawm tak kan ni awm dan thiam a aw e tlangval tlangval ramhuai pawh lawm awm khawp mai aw a lawm awm e e hei musician turu lutuk mai. Tunah hian bass guitar a perh mek e. Kan dang chak deuh thim ang reng sia maw? E ho pupa thu thu in kan awm ang. Umm hei Aizawl ah. Aw. Kan aw keyboard. Man to lutuk mai sing sarih sang khat man leh bass guitar kha inzai kha sing khat sang ruk zanga man kan lei a, hena behbawm lei tel ngei ngei a ngai a, cable tih vel te tin a stand te kan han lei bawk a, vawiin chu kan hlim hle mai amaherawh chu ni hei Aizawl hi ruah sur a, khawchhungah hian motor kan keng char char thei si lo a. Tichuan in hmuh ang hian hei wiper hi vai lawp lawp a ngai a, kein kan vak hrep mai a nihliap kan keng bawk si lo nen Aizawl kan thleng thla chu kan kal char char mai a ni, kal char kan ni ringawt mai vawiin ah chuan kan hlim khawp mai, enge hotute sawi duh te in nei em? Selesih ang kal leh lawk dawn. Tlangval Rambuai hian a motor a thawh a, tichuan hei fur tak leh hlim takin Aizawl kan thleng thla a, kan beisei leh kan tum ang te kohhranin min phal sak a, tichuan hlim takin vawiin chu kan bazar a kan elder in min ho a, a va han nuam tak em, kan tangrual kohhran in lungrual kan nih zia a lang chiang khawp mai, a lawmawm hle a ni. Kan. Kan keyboard lei pawh kha a zuar tu pa Mizoramah chuan music lama mi thiam solfa lamah pawh mi turu Synod Synod Choir Conductor hlun thin a nia ani hnuaiah hian music training weekend khat chhung chu ka lo zir chhuak ve zan tawh a ni. Pu Zothanmawia Pu Zothanmawia Misty Pu Mama nia. Ahh ani hi kan han dawr a, ani pawn a fak khawp mai tuna kan keyboard lei hi hei chu in ahh nangmahni hman tur awm chiah chuan a tha ber a ni a ti ve rat kha nia lawm khawp mai nge driver ho tu pa te hi nge biak buai chi ka ni lo khawpui chhuah la biak buai chi ka ni lo ahh nasa mai hei ti hian hei chanmari kan thleng tep a. A zam nasa mai a, chuvang chuan biak buai chi ni lo a ti a ni. Turu khawp mai, helam hi chu fiah hle a, umm an pawh ni sela, kan hlim hle a ni vawiin ah hian amaherawh chu ril a ṭam duh khawp mai zingah kawng chhiah hmun thumah kan han tang phawt a, tichuan. Kawng chhia atangin kan han chhuak a, tlai deuh takah ih hei kan tlangval te nula hriat inah kan ei a, chaw tui lutuk mai sangha rep te ah tin artui leh alu kan te. Eng nge kan hmeh kha dal a ni bawk a, pakhat kha chu ka rawn ban miah lo mai thlai kha enge maw awm pawh a hre lo. An sapui. An sapui maw sa awm lai kha chuan ban lo phawt mai la ka ti. Kha chu kan neih ve zawng a nia, ban kan zauh zauh kha pawi miah. Ka kha ka ban lo a. Kei pawh tawpah khan kam tluah nan a tui hang a tui hang kha ka hawp sak hram a ni. He hei Chamari kawn kan thleng a, heng lai te hi keiin kan vak zak zak a ni ruh sur hnuaiah. Aizawla bass guitar an zawrh na zawng chhuak vek a, vawiini ah hian keyboard pawh kan lei theihna ah chuan a man a tlawm ber a ni. Min tlawm a kan lawm khawp mai Pu Zothanmawia mystic te lawm tak kan ni. Tihian Champhai lam panin kan lo kal thei tep e. Tunah hian dar engzah nge? Darli leh chu 44 ania Selesih ah kan kal leh phawt dawn a. Ah chuan chuta tang chuan kan hawn haw dawn a ni. Umm le dar 12 leh minute nga ania he biakin kan thleng a tingtang te in dah lut phawt teh ang bass guitar hian ak lut phawt ila hei bass guitar umm Vanrammawian table vel a rawn dah phei dawn bawk a. This is bass guitar tah khan mi kan dah dawn hei hi he kan tluk ang aw hei hi tah hian kan dah rih ang bass guitar biakin thleng ta. Tichuan umm hei hi a stand a nia. A takpui rawh hi an lut leh sela ropui taka lak luhna a awm rawh se umm tluang takin kan lo thleng e umm e a kha va lian ve thil tha ni thil tha maw e khai a nuam em. A phek zawng khan dah a ti lo zawng khan aw khalam khan hnuai lam umm Yamaha SX 600 ti kuau mai biakin thleng ta rup mai le a leng dawn a nih hi tah hian a leng ang kha a bawm atang khan. Nia bawm ai khan a teh a a teh daih ta maw heng hi hei tingtang hrunna tur a nia pakhat pahnih umm table pahnih tih hmaih kan nei lo tur a. Le kan lo thleng tluang e Pathian zarah. Hei kan kohhran keyboard thar tukin zing July ni sarih eh July ni sawm maw July ni sawm tukin hian tlangval Rammuaia leh tlangval Sangpuia ten an han unbox a nih hi le kan hawng e Yamaha PSR SX series 600 chu kan hawng ta e umm an han fit vel dawn a nih hi aw umm a va han nuam em e hei hemi kan neih theihna tura kohhranin thil phal taka pawisa nei lo chung chunga ah sum min theh chhuah sak te leh a belh chhahna tur atana Chawp chil deuh a ngam tlak leh kohhran member hmun hrang hrang ami kan biak kual te zarah hei hi kan nei thei ta. Kan va han lawm tak em. Pathianin ah kan ngam tlak te leh kan tihbuai ho te thinlung ah hna min lo thawh sak a. Hei tunah chuan keyboard thar tha tak mai changkang tak ah a enkawl dan leh a control dan pawh la zir a zir tham. A nia tukilai hi kan zir chawp dawn a ni. Chutiang khawpa changkang chhuak thar model chhuak thar a ni. Aw le. Thil pek min pe tu zawng zawng te chunga lawmthu kan sawi a. Pathianin in thil phalna a let tam takin rul cheu rawh se. Hei kan in set up a tukin ah a va han nuam dawn tap tap e. A va han nuam em aw zai dup dup a va chak awm tawh em. Heng kan neih theihna tur atana tha leh zung hun leh ngaihtuahna sum leh pai ah engkim. Kan tanrualna zawng zawng hi a van hlu tak em? Tin, a man tur kan daih lohna min belh chhah sak tu ngam tlak te ho chawp chilh deuh mai a kan han tih buai a, kan han biak buai a, kan han dil buai ho ten tumah min hnar lo min hnar loin remchang lo pawh sawi loin ah min lo vawm zung zung a, tichuan an zarah hei biakina Pathian chawimawina tur changtlung tak leh rotling ropui tak mai keini tlangsam kohhran tan phei chuan hetiang hi engtingai kan neih theih ang tih pawh kan ngaihtuah phak loh thil a ni. Kan va lawm tak em! Lalpan min thil phalna te, min khawngaihna te, min duhsakna zawng zawngah a let tam takin malsawmna vur let theuh cheu rawh se. Hei hei lawm an lawm luih luih mai a van nuam tak em hei bass guitar thawng no a lo chho a helai hi zai thiam lo thu bawk a e tlangval sangpuia te e inkhawm a van chak awm em em ve le. tak a ni. Eng nge ni tih a? Hei a man ziakna hi a awm chuai mai a chungah chuan heti khan khawp lawk ang e. Eka electric meter kan nei thar a ni maw? Nia hei helai musician turu deuh mai a awm a. Aw hei. E a mawi zia hi hei. Zahpui awm tawh lo khawp mai. A hma hi kha zahpui chuang lo a, a chhawn awm tawh lutuk a hei hi. Mawi teuh teuh tawh tak a ni. Electric stand te kan lo nei thar bawk a. Khuang in kan hawn lo mi? Rem zawng zawng thar bawk nen maw? Engkim hi thar sum mai niin hei thutthleng hi siam fel kan ngai dawn a tah a. Chawlhni van nghah hlel awm leh ve pu zawng a. Chawlhni van nghah hlel awm tawh ve. Riah chho mai te phei tum ange aw. Nuam tawh khawp mai. Mawi bawk si. Hetah hian a leng lova thar hi leng lo chiah che in chi chan ve ang velin. Hei a stand hi thar bawk a maw ti hian aw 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 ka ti lang tawh e hei kan hotu ten lo kal e kan chho vek ta rang mai ni. Han ti chin ta che patawi te. A tha em? A tha i ti em? Nia, nuam tawh sin aw hei. Char char mai la. Ri thum dup dup tawh mai dawn a ni hi. Nakinah khuang khuangpui thar a lo thleng leh tur a ngai la. Awle hei vawiin zing hi ahh ni 12 Sabbath ni chawlhni a ni a hei tian biakin pastor ho kan hlanna tur ni kha a ni a mawi mawiin tian pangpar a khawi mek a tichuan zo fel tep a la indah hnawk khawp mai a. Tichuan keiin biak inchhung ka lo phiat a, ka phiat zo deuh chiah a, tichuanin inkhawm tur ho chiah kan nghak tawh cheu a ni. Pangpar an khawi zo tep a, chuan dar sarih leh tlem a ni tawh a, tichuanin hei hetah hian saw pawnah sawn. Tikhan pawn lamah khanin Pu Malsawma te, Pu Valpuia te, Pu Ngura te, Pu Nghaka ten vawiin chhun lama kan ei tur an buatsaih mek, an siam tan mek bawk a ni. Le vawiin chawlhni nuam deuhin hman kan tum theuh dawn a ni hei, biakin pawh a mawi tawh e. Kohhran ho te chawlhni che bai vek ule. Hei Pathian khawiahna zarah nizan lamah leh tukin zingah te ruah an sur bur bur a, amaherawh chu hun takah Pathianin i chhuak eng mawi thar lam duhawm lutuk mai nen chawlhni zing in kai tho tlangin ka hria a lawmawm e. Biakin kan thleng chho va. Kan fatu ten vawiin ka inkhawm a, hlim tak leh nuam ti tak leh puar taka chawlhni kan hman theih nan leh biakin kan lawi luh theihna turin he lamah kan pavalai te hah takin zing takah hei Pu Malsawma hoin rawng min bawl sak a, tunah hian Pu Malsawma leh Pu Nghaka An ni hi dar engzah nge in thawh tukin ah Uichawm? Dar nga vel ah kan tho a. A han ropui em. Tichuan engzah nge kg engzah nge kan ei theih dawn? Kg 12 kan la a a tlem deuh a tia kg thum kan lak belh leh a vai chuan kg 15. A va han lawmawm tak em tichuan. Tawk ei tur a awm dawn e. Aw a va han lawmawm tak em tichuan tunah hian A sawhchiar turin kan buatsaih dawn nge engtin nge kan tih dawn dan kha. Aw sawhchiar chhunah sawhchiar pir dawn nih hi. A ni chu a va lawmawm dawn em. Bel te hi kan en kan han en dawn em mi niang tawh. Nia. E hei hi biakin in hmun hma remchang tak aw han sawi zel rawh le. Hei kan sawhchiar tur a ni hei kan la chhuang mek a. Aw. A la a bu hi la hmin chiah lo a. A sa hi hran pai hei kan Aw helai hi maw. Aw. Aw e a bel pawh kan nei tha e. Kohhran hi Pathian in min hruai zel a, malsawmna hi min vur zel a ni. A lawmawm. Enge kan biakin thar chungchangah a sawi duh? E nuam khawp mai hei. Vawiin pawh hi thian hua han inkhawm kan tum a mahse hei Rinaiin kan tlai dawn a, kan hman ang em mawle? Thingpui lum te la ngai dawn a, thingpui lum te Vai zawh awm zawk ve aw, inkhawm kim a chak awm teh lul nen marawh chu hetianga inpekna hi rawngbawlna zel a ni ve bawk si a. Aw Pu Nghaka ih a buai viau na a, a sawi duh zawng eng eng emaw tal han sawi chhuak hrim hrim teh se. Aw a sat laklawh a, hei sat zo sela an buai dawn aw. Umm kan hlim tlang a ni tawh mahni zawn theuhah theihtawp kan chhuah e a lawm awm e umm eh Pathian kan za vaiin min kai hruai sela chawlhni hlim takin vawiin hun programme awm tak kan hman theuh kan beisei.